Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukina kan ngaihthlak tur chu Vana Rokhawl Khawm tih a ni. Mathaia bungruk chang 19 leh 20 ah chuan Leia sulrul leh tui ekin a ei chhiatna ah rukru ten an reh pawh a, an rukna ah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sulrul leh tui ekin a ei chhiat lohna ah rukru ten an reh pawh a, an ruk hek lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. Tiin a lo ziak a, chatuan hi a va rei dawn em? Mihring dam chhung tawi lutukah hian kan rualpui engzatin nge chatuana kir leh tawh lo tura mual min liamsan tawh le? Chhut chian chuan a rap thlak a, ngaihtuahna a ti kal thui a, chatuan rei tur zia ngaihtuah la, he lei dam chhung rei loh zia hi Han dawn mah teh. Hah thi kul a, inchhek vur nan chuan a tawi lua a ni. Kum sawm kal ta a, nangmah tho hnenah khan thurawn pe turin han inchuang tuah mah teh. Thurawn tha tam tak, pawimawh tak tak pek tur i neih ka ring a ni. Chutiang chiah chuan Chatuan mi, chatuan hmu tlang vek kan Lalpan thurawn min pek chu hei hi a ni. Chatuan atana chen tur vanah khian i ro khawl khawm rawh tih hi. I lei dam chhungin tam chen thei lo mah la hrehawm ti duh suh. Sawifiah thiam loh khawpa rei zawk chatuan hun atana i khawl khawm miau chuan. Tun atang khan bul i tan thei asin. Pathian tana eng pawh i tih hi thil pek ni rawh se, tawngtai ni rawh se. Vanah khian khawlkhawm a ni asin. Chatuan ram i thlen hunah pawh i inchhir ka ring lo a ni. Kan inchhir lohna tur thil tih i tum zel ang u. Lalpan. Malsawm che rawh se. Amen.